ole Google Translate chungchang video hmasa kan upload ta amang thiam kan online la ti thiam lo te har sat na ne nei te comment lama ka mu a thei chu kan han changa chuti lai chuanin la thiam lo te po kan ani oma chona man dan Chipchiar Deuhin zokin kan tile thil harsa ani lawa chuti lai chunin kan tana harsa lo hi midang tan chuan buaina harsat na te po ni theini ti kha chiang viewin ka hria kan run siam thar le ni ti chuanin Google Translate application a kan lut ta a ti hian a lo lang ta a hnuai lama hei detect language te le English ti in ziana hi select theina ni language select theina ni tong thlan theina ni ti na ni chu detect language ti mi a ve lama mi hi kan thu ziak translate tur antinan kalome ti hi English a kan translate don chuan detect language ti poi kan thlang theia chuan kan met chinanga hei lawm ta ni recent language ti hi a hnuai mi hemi pahnih kan hmu hi ka tong thlan to ka download to sa ni ta ni hei a hnuai all language ti hian African ti te Albanian ti te om ta ti chuanin mizo tonga kalome ti kha English in ka translate don chuan mizo a point ka da theia detect language ti po hi a man theini hei hi mizo a dang mizo a kan da chuan le lama English ti hi a le lin na tur khani kalome ti kha ka chut chuan English in aro in translate don ti na ni ani lo chuan Hindi te African ti te hei Arabic ti te kan du chuan kan download ta kan select angai ta ni tunai chon engma ka select lawa Assamese select china Assamese in ka select china ka lome ti kha kan saki yana Assamese na lo oma chon helai paper lem hi a copy na ni chuan hi a voice a alam dan a tong dan khatiang a ron soina khani mi zo tong hi chu tunai chanan la bil tel che lo ti chuanin Assamese kan thlan hi English a kan du chuan English ka kan thlang le meang ti chuan ta hin kan chu lenga ka lome ti hian lom le ta ni ti chuanin English thuziak mizo to kan translate du chuan mizo to kan le ling du chuan mizo ti omna hian kan select anga kan mitanga English ka kan thlanga chuan le lama mizo ti omna hi ka thlan mi pahni chau ka la thlana vain aron eng lo lawa mizo tong dang alom chuan mizo ti khan in thlang menga tian alo om ta English in kan type ve le ang ti hian lom ta hei mizo tring lom ve le ta ni an hnuai definition kan kha noi ziak boka ti chuanin tong dang sang po kha Hindi te po kha thlan theia hriat ring tur chu vei lam hnuaia hemi hi thuziak kan le lin du kha ni ta chuan ding lama mi thung hi chu kan le lin du na tong kha ni vele thung ta ni ti na ni chu a man dan tlang pi kha ni meya amba khan khoi koi tur vakom lawa mizowa chuanin heng voice te heng te hi ala ti thei lu tuk lawa chan chu mizo tong kha a voice kha la bil tel lo atin a mizo tong a pola fam kim lawa khoi ama chon social media sang chon kan muin rin oma Google Translate na a le lin lui za thlak tak te po om kha ma ro chu ma son chauzel tura ngaila tangkai chauzel tura ngaila thome chuanin hre thiam lo le enge har sat na nei kan omani chuanin video comment lama te daila chuti lai chuanin ka thiam san lova heng application hmante ka thiam san lova maro chu engam chena chuanin kan lo ton hriat na tang te pun in pui theina alo om chuan kan in puyanga comment lama te har sat na te kan ti dik thei lo te po kha soi taila a thome chuti chuan heng video te hi a hrelo le ala thiam lo te har sat na nei te nan lo chhor theina turin han share taila tin subscribe te po kha a me ve vek theia like te po kha ti ve vek theini chuti lai chon ka ngai poimo ber chu a thiam lo te na an lo thiam pha theina tur kha ka ngai poimo ber ania video link te po kan share theia tina video te po kan download ta kan thon da theia mi dangin an man tang kai thei kha poimo ber chu ni kalome